Chibai vek ule. September ni 16 kum 2025 a chin hriat loha awm Pu Lalbiak Dika kum 39 Pu Si Lalrinawma fapa chu rei tak zawn a nih hnuah a ruang ni awm a hriat hmuh a ni a. Hemi chungchang kan thu lakna thu chiang zawk hi i han ngaithla ho teh ang. Hei pudding nghet vawiin lamah te biaka bo chungchangah chanchin thar eng emaw te awmin niin kan han hria a, chu chu kan han um zui lo thei lo a, nikum September thla bawr vel atanga bo ta kha vawiin lamah ruang hmu deuh ni tein kan han hria a, chu chu A chiang che em? Ruang kha in hmu chiah nge? Engtiangin nge ruang kha in zuk hmuh dan te min han hrilh theih chuan kan lawm khawp ang. Umm. Vawiinnia kan naute pahnih chawhmeh zawngin tui theh kangin an kal a, anni chuan ruang ni awm tak an hmu a, chu chu Uaima hruaitute an rawn phone nghal a, chuan uaima hruaitute chuan rang takin an han ngaihven zui nghal a, tichuan a ruang te pawh lo khawihsawn lo turin a ngai awm ang pangai ang taka lo awm tir char char turin an inchah a, tichuan uaima hruaitute nen Kan zuk kal ta a Paterin Sanga te, a pu SR te leh a nau Terema te nen tichuan kan zuk thleng thla ta a. Tichuanin amah ngei a nihna finfiahna tur erawh chu kan bang bo hrih viau a. A kekawr jeans kekawr dum hak chu a ang chu kan ti a, amaherawh chu chumi ah chuanin eh a finfiahna tak tak ah kan la ngai ngam chiah lo deuh a, eh a awmna a ruang a lo awmna thlang lawk bul lawk ah a t-shirt kan han hmu a kan han la chhuak a, eh kan han en vel a, amaherawh chu khatia en ringawt pawh khan Eh, a ni ngei a ni tih kha a la finfiah zo lo deuhin kan hria kan ngaih a la ngam lo deuh hlek a. Eh, Aizawl lama a Paterin Sanga te in luahna a an pheikhawk dahna an siam sak tumin eh a thla te an lo lak sak atang khan a Paterin Sanga chuan a phone atangin an han en let a, tichuan A t-shirt hak chu a rawng chu in ang viau in kan hria a, ih a awm vei lamah hian Nike chhinchhiahna a awm a, a ban tlangah hian chutiang bawk chu a awm a, a thlalak a en chuan tichuanin a kawr kan chhar thlalak ah a thlalak ni lovin a kawr kan chhar zawk chu. Kan han en chiang a, Nike chhinchhiahna symbol vel te kha awm nge awm lo kan tih kan han en khan a lo inmil thlap a ni. Chumi atang chuan e kan naute biak a ngei a nih dawn hi tiin kan finfiah ta kan pawm ta a ni. A lawmawm hle mai, lui kal pahnih te pawh chu an fak awm hle mai a, a bona rei tawh a, amaherawh chu Pathian remruat te pawh anianga chutianga ruang han hlawm tur han hmuh leh te pawh chu a lehlamah chuan a kawr Nike sign te pawh chu a lo la fiah te pawh chu amah ngei ni tih finfiahna awm chhun chu ni ti mai a tiraw tichuan a rawnga kha chu a hriat theih tawh lo vangem. A la hriat a rawng kha a la dal vak lo a la inang deuh A inang khawp mai a rawng kha maw? Aw, a nih leh maw? Ih, chumi ah chuan ama ruang a kha, ih, enge a ruh vel a kha a la kim biaiin, ih, in hmu nge khami kha hlawm tur a la kim thei em? Khalai te pawh kha min han hrilh chiang leh la. Ni e, a ruang lo awm dan hi lui dungah A peivat zawng hian Romau ro lian hi a inkham a, chu chu a lukham a ni tih chiang khawp mai a, a ruang lo awm dan atang khan a mau a lukham chhak lamah chuan a lu Ruh chu a tla hrang tawh a, tichuan a khabe ruh lampang te chu mau bul thlang lamah chuan a lo tla thla bawk a, a awm ruh te a lak ruh te khang ho kha an lo tla khawm niaih bawk a, tichuan a kekawr erawh chu Ih a kekawr bul kha jeans kekawr bul dum a nia khami chhung atang ah khami a kekawr hak lai erawh kha chu ih a khel bawr a ruh te eh khami a kekawr chhunga a khel bawr awm zawng zawng kha chu a ni mai ang chu ih khang kha chu a ruh awm ang ang khan a lo la awm fel thlap a ni a khup chin kha tichuan ih. A ngal ruh kha a tla hrang ve deuh chuan ka hria a, a khup bul lawkah chuan a ke thiah ding lam chu kan hmu lo a ni. Sa ten an lo pu nge tiang pawh chu ni mai thei. Aw ni ve ang tiraw a rei tawh a, ih amaherawh chu khang hun rei tak atanga lo bo tawh khatiang anga a ruang Han hmuh miah loh ai chuan a tam zawk zuk khawm tur kan hmu te, a thawmhnaw atanga amah ngei a ni tih finfiah theih tur kan han hmu te pawh chu Pathian ruat te pawh a ni ang a. Hei vawiinah dar khat atanga dar hnih inkar bawr velah khan tlangval Lalthakima leh Tlangval Lalhlimawma te lui kalin he te biaka ni ngeia hriat ruang an hlawm tak chu an zuk hmu a. Tichuan uaimi hruaitu te an vaiin an kim a, kan uaimi hruaitu te hian tlawm ngai hle mai a. Tichuan a ruang chu an zuk hlawm ta tuna he kan kawm mek Pu Laldingheta Sailo hi he Presbyterian Kohhran Upa a ni a, ih a ni hi a hmunah te pawh tawngtaina te pawh zuk hmang a, zuk hlawmtu te zinga tel a ni a, a lawmawm hle a, hei zaninah hian uaime ten an ruahman dan chuan he thlah liam nghal kha an tih niin kan han hria a, a lawmawm kan ti hle a ni. A thihna chungchangah hian a rinhlelh awm awm ang chu kan hre lo a. Amah hi a bo a, a bona chin hriat loh kha a ni a, ih amah hi a chau thawkhat tawh a, mahni in lam pan turin ih a thei tawh lo, a chauh lutuk avanga ram palai lenga ih khatianga boral ta niin kan hria a ni. Pu Laldingheta Sailo chungah inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm a chanchin kim chang te kan han hria zel thei phah a kan lawm tak zet a ni lawmthu kan hrilh a che. Kei pawh ka lawm e. I kan hriat ang khan Lalbiak dika te biak a hi nikum September ni 16 khan a bo tan a ni a chuan Uaime danin ni sarih chhung thahnem ngai takin kan han dap a, chuan amah awmna ni awma kan ngaih hrim hrim a kha an han dap kim viauin kan hria chu mi hnuah pawh chuan ah beidawn hnu lamah chuan eng eng emaw hi rin hi awl a. Tawngtai dam thei tih te ai en thiam tih nuam tak tak te leh mi dang dang te thahnem ngaiin a awm na awm an rawn sawi a chungah chuan a uaime hun tawp an nih chung pawhin khawtlang uaime ten uaime member ten a chhung leh khat ten hah pawh sawi lovin lui tung khawp ruk chheng chhe tak tak hmun hla tak tak kha kan la pan kan la pan kha a ni a. Chu mai bakah laia Hriphaw khua Uaime nula tlangval te bakah khawthenawm tam tak Uaime branch hrang hrang te pawh kan ti buai a sawtah West Bung hmun thleng thlengin an va ti buai kha nia kan hriat theuh kha. A chanchin hmasa lam kha chu kan hre thum tawh a, kan zawn programme te, kharna hun kan hman te, hetiang zawng zawng te pawh kan hre hlawm tawhin a rinawm a, tiang chu a ni a. Tebiaka hi Tebiaka kan ti mai anga kan hriat dan mai a, hei kan ko chhan dan a ni bawk a, Tebiaka ka ti zung zung mai anga. Tebiaka hi hei a pate te. A pate Rinsanga te inah hian hun rei tak mai a khawsa a. In leh lo ang tak tak hialin a en a, a chang leh a ti ta va, a chang leh a theihna rim a, a chang leh rei deuh deuh a bo san a, chutiang chuanin a pate te a ti buai em em mai a, An ni pawhin an dawm thiam em em mai, an ni aia dawm thiam hian awm thei nge maw tih tur khawp kha a ni a. Tin, tuna a bo ah pawh hian a pate te ina a awm lai chu ti hranga han vak chhuak kal bo kha a ni a. Chinchang hre lovin tikhan kan awm a, A ni kum kum tawp lam pawh khan Kohhranin a sunna programme an hman dawn lai khan Kohhran sunna programme an hman dawn lai khan sun eng nge a sunna neih hun hman mai a tha ang em tih te kha min han rawn a chhungkua te pawh min han rawn a mahse kan la phal lo ni hmuh leh mai kha kan inring deuh a. A thenkhat sawi dan chuan vai ramah hmun hla deuhah an nungin a la awm tih te khan an lo sawi ve thu nen khan e i sun kan la phal lo ve tia nikum sunna hunah pawh khan tel lo va chuan hun a lo kal zel a hei a nupui Lalkimi phei chuan a Nitin mai hian status ah han tah khawp hianin tiang chuan a beisei reng kha a ni a. Tiang chuan ih khawtlang mipui te kohhran te an ti buai hle mai a khang ang kan tih buai zawng zawng kha chu lawmthu te kan sawi tawh a, tun hun a chawpchilh hnai vai hian sawi tel zawk kan duh a vawiin lam khanin. Tlangval Lalhlimawma leh Lalthakima Tichawi fapa te chawhmeh zawngin Ulai Hmawngmual lui kan ti mai, Hmawngmual lui tak ni lo i helam Thingkim tlang nena inkar lui zawk khu a nia, Upa Chhiara te Upa Chhiara te Pu Chhanchhuah te huan mawng lui khu a nih chu, chu khu mi lui an kal khu Chutah an kal tui tawh mai a, lengkir pahnih ngawt awmna thlang lamah hian ih ruang ni awm tak an hmu a, chu chu zual ko angin phone in an rawn hriat tir a khaw chhungah ih uaime hruaitute tichuan tlai lam dar hnih dar thum vel khan a in ti trak trak a, hruaitute ho in kal rilrukin engtin nge kan tih ang, police hrilh anga em tih te leh thil ah chhui tawnna tam tak kha a awm a, chutih rual chuan a hruaituten i zuk leh chian phawt mai ang u tia te biak a ni tih kha fiahna a la awm lo va, mitthi ruang chawi tawh tih kha a ni tawp mai a, hian rawn sawi danah pawh khan chu chu. Hei uaina hruaitute an inhmu khawm a, an sawi a, keinin kan lo hre phak a, ram hnai deuh te chuan an kal ve a, hei a paten sang pawh i kal a, kei pawh ka kal a, mi dang dang pawh an kal ram hnai unau te an kal a, tin Upa ding nghet a, pawi bialtu upa nia a kal ve a, a ti hra khawp mai a, a hmunah te pawh tawngtaina hun hmang nghe nghe a. Tiang chuan kan zu kal thla a, a lui kawr a lo khawk rawk khawp mai a, lengkir pahnih hel deuh reuh hel chiah lo ang khan hrehawm tak mai khan kan chhuk tlang a, a keini ang fit lo deuh te phei chu kan hah Samai tichuan hutah ih Pu Chhanzua te huan mawng atanga fing hnih ang vel daih chu la ni thla ang. Chumi laiah chuan lui kawrah lo awm a, lui kawr kam te nia a lui zawh chuanin hmuh loh theih loh ang vel chu ni, chutiang chu ni a kan sawi anga a hmutu ve nula chuan tichuan kan zuk thleng a, kan zuk chhian a. A ruang han tia han hmuh tlak vak kha a awm tawh lem lo va, a ruhrel eng emaw te kha awm a, chungte pawh chu lo darh ni ni tawh then te phei chu tiang chu a ni ang Sarkawm UM hruaitu ten tichuan. Kan sawi khan na lutuk lem lo ang chu maw, an sawi bawl bawl mai nih chu. Tichuan eh a awmna ah khan hei mau luang mau luang tih lah mau ro lian ang reng deuh mai hi a inkham a, a lui tungah khan a ih a vang zawng lek lek hian a inkham a, chumi ah chuan. A thu mu a nia a tih tur khan umm a ruang ruang am deuh khan awm a a kekawr hak hi a la ha a amaherawh chu umm a ke te chu awm tawh lo va ruh chauh kha a tuam ang vel kha a ni a tin lu te pawh a lu ruh ang vel kha a ni mai a. He chu chu mau inkham chhak lamah chuan awm a, tiang chuan a ruang am atang chuan he lukha mau lukham khan ah chawl nge a liam ta mai nia a tih ngaihruatna a ni a tin kan zuk thlen thlak khan te biakah a ni ang tih kha kan fiah chiah nghal lo va, amaherawh chu tikhan he kekawr hak te chuan langna a. A thlang lawkah khan ih a lui kawr dung tho ah khan hnim hnawk deuh thing hnawk deuh ah hian thawmhnaw in bang kha a awm a ih lei ah tho ih tui len ni awm tak a ni chu chu an han la a a pate hian en chiang a e hei chu te biak a thawmhnaw ngei a ni a ziah danah pawh ah symbol chuang Nike inziak te pawh ni ngei e. Tih kha a ni a, chutiang chuan tin a kekawr hak te pawh kha a nih kha kan ring deuh sa, Furamar chu khatia fiah erawh kha chu a ni lo a, tiang chuan fiah ni ta ka khan a ni ngei e tiin kan han pawm ta a, chuan uain hruaitute an han buaipui a, ruang te pawh a ruang tila a. A ruhrel te pawh ken a buai thlak khawp mai a, kan hruaitute uaime hruaitute leh mi tlawmngai te ten hmun kenga harsa ang renga inpek chhawn ngai chi lai te pawh kha nia ting te chuan rawn kalpui a, tichuan khulaiah Pu Hrangthankima huan Zawra khuan. Uaime hruaituten kuang in min lo hmuak a, tichuan kuangah chuan kan khung ta a, tiang chu a awm dan a nia kan report a nih chu. Chumi lam chu duh tawkin a hei patea pawn sawi belh tur chu hre mai thei a, nakinah sawi ve duh hmel a. Hei te biaka chungchang a chhiat tawh. A dinhmun hrim hrimah hian sawi tur hi a tam khawp mai chhungkuang chuan bat kan ngah a ni. Rul rulh tur ni ta sela dam chhung hi kan rul seng lo vang a tih tur khawpin khawtlang mipuite thatna a lang a. Tun hma tun hun takah pawh hian ruang tak tak pawh ni chiah lo pawh hi heti hian mipa ngai chei bawlin kan han inchei bawl a. Thahnem ngaiin khawtlang mipuite rul seng rual lawmawm kan ti a, tha leh tui sengin uai mek bik te pawhin tha leh tui mahni theihna hmang nasa em em a ni. Chutiangah chuanin keini a chhungkua te hian tih let ve theih kan nei lo, kan thahnem lo em em mai a. Chuti zung pawh min hrethiam a hetianga a min han tanpui reng hi lawmthu kan sawi a ni. A lawmthu sawi tur chu a la tam ang, sawi sen pawh ni lovang, a thui lutuk bik ange, khati lai kha tawk deuh mai sela keimah sawiah chuan a tang e, a patel insang hi sawi zauh tur nei hmel e. Mi lo hrethiam ula kan sawi ve anga tawi tein hei tun tum chu a tawpna tak tak tur te pawh niin an lang a, ite biaka chungchangah hian a zawn a bo kha chu ih kan hmuh lo a, kharna kha chu beiseina te kha la awm a han hmuh leh mai te, tin ni kum chhung kha chuanin ih beiseina pawh sang viau a, ih tawngtaina te pawh dam a hmuh leh. Te pawh kha kan han beisei a, kan han til a. Marawh chu kum an thar kha chuanin i tawngtaina lam pawh a beidawng viau mai a, i kan beisei chu i A ruang dai tal emaw a thlan nei lo a, hetia an ral mai tur hi chu a uih awm e tih kha a ni a kan tawngtaina. Tiang chuan hei kan tawngtaina te chhanin a awm a, tunah chuanin khawi ang nge niang tih a zan mut hmuna kawngkan rawn kik pawh a, a ni ngem tih thawm te pawh ngaihṭha lo tak a, kan han tang deuh hru reng mai te khatiang te kha kan boruak kha a ni a. Ngarawh chu tun hunah chuan hei i a tawpna tak tak tui te pawhin an lang a. Tichuan engtin nge a ni hi ni tiin zuk hriat ngawt theih te pawh kha zawhna te pawh awm mai thei a ni e. Tunah khan an rawn sawi tawh a. Hei te biaka hi kan sawi kai duh chu a pate a han tih mai kha a ni a kei chu marawh chu a pa ka zen a niang chu a pa nu leh ka nu hi unau an nia. Marawh chu mi hi ngai a, a mak khawp mai a ni hi. Keini nupa hi mi ngai em em mai a. Nikum tun ang hun vel a mawni aw, Aizawl ah a hma tangin hna an lo thawk a, naupang tawhin kan han kal a. Intualin ka haw dawn a tia, thil siam pawh chu chawlhsan hmak mai a, tichuan kan bulah khan kan han khawsa ho leh ta kha a ni a, tiang laia thil thleng kha a ni a. Chuan hei vawiinah khanin Biakina kan zai laiin tlangval Lalhlimawma khan min rawn phone a, tawng a inhriat hleih theih lo a, ih kan lo zai lak lo bawk nen kan inbe zui lo a. Marawh chu kan han kal khan rinna nghet deuh mai kha ka nei a, kan nupa kal tum kan nia kan chhuak tawh a, marawh chu a chhengchhe lutuk em tia a lui hria te khan kan nu chun haw tir leh ta, hei chu ka kal lui ta. Khalai khanin kan zuk thleng kha kekawr ah pawh khan e a nih hi ka ti sa a, tichuan a thlangah kawr t-shirt hi lo awm leh a, ih han kai pharh chhin tu ka tia an han kai pharh a, tichuan a kawr awma thil inziak te kha kan en a, tin a kawr dara thil inziak te kha kan en leh a, tichuanin. Nikum a khita Aizawl kan in luh a, pheikhawk dahna kan hriat e siam sak a, a thlalak kha kan en zawm leh a. Tichuan enge ni khalai khan khalai a awm a, a chhinchhiah anga chiang taka lo lang te, helai a kawr a ni tih hriat theih tura a dar ban hmawr chung lama thil inziak te a hawrawp nen te lam khan phone ah khan a la lang vek a. Chungte chu ih a chiang em em in kan hria a, tin a bo dirh pawh khanin eng thuamhnaw nge hak ang tih te kha zawhna kha a tam a, kha vang te khan kan nu hianin kawr hring, t-shirt hring hei a puan nem ro hma deuh chi ang hi ih a thuamhnaw ah chuan a kim lo a tia, ni hi an inhrawn kei mah ai mah hian an inhrawn nasa a, an inbel zawk a. I ngei pawh hi min ngai a, tiang te chu ni a, hei kan khawsa ho ve nawk nawk a, a ni hi kan hriat angin zu te an in ve lawp lawp a, tin chang chuanin han ruihchhiat deuh chang te pawh hi an nei a, lam ngai te chang chuanin vawi hnih khat te chu kan nu pawh hian an bual fai nawk nawk a. Chutiang te chu kan ni a, khawi khawi a maw hei te a hi hetiang hian a awm a ih an ti a, scooty te motor te hian a chang hi chuan kan han hruai haw ve lawp lawp a, tiang te chuan a tang khan theih tawp kha kan han chhuah ve a, tawngtai na te in kan thiam tawk in chhung inkhawmna te pawh thu tha te kan sawi ve a, marawh chuti hi kan thleng ta a ni a, lehlamah chuan ani hi. Ih tlawm ngai thei deuh mai a ni a, kan hriang a, mistiri a ni a, laklawh pawh hi a sawi lem lo a, ni hi chu a laklawh hi chuanin zanah thleng hian a thawk a, a hlawh belh tih lampang te hi sawi ve ngai lo a, ih a hre vek tute kan nih ka ring a, khawtlangah hi chuanin chuanin a mizia kha A ni a, tin a nupui nen fa pahnih nen hnu hian an inthen a, khitah sawl engah te pawh kan han hruaipui lawp lawp a, te te pawn an han inneih leh a. Tichuanin hei vawiin khan han kir leh ila. An nu hian min rawn phone a, te biak a ni e tia kan sawi chian hnu khan engtin nge ni ang pate tih kan in lamah lai la ih kal pahin in in tlawh se a pawi i ti em a tia e ih kei min veng thawng chu thain tih ang ang khan rel rawh u ih kan in tlawh kher pawh kha tul lo a nia yma te kan ti hah a kan ti buai a helaiah a nupui fanau te in awm a tha in tih ang ang khan rel rawh u ka ti a mah pawh in thlahrung khawp mai a tiangah chuan kan in te pawh kha a Tawh kher ngai lo a nia kan ti a, amah pawh kha ka hrilh a, Laltimi pawh kha marawh chu amah la ngai pawimawh a, rilru damna tur a nih kha chuan a sual chuang lo e ka ti a, tiangte chu dinhmun a ni a, hei te biaka hi a bikin kan ui khawp mai a, keini chhung hian ih khawtlang leh nu leh pa te pawn an ui lo lam ni loin keini chhung bik kan sawi khai zawk a nih chu. Chhan chu kan kut ke tak tak hi ni a, nikum phei kha chuanin thawhhma hi kan nei ve a, thil hi ka thawk tak tak thei si lo a, ih a ruahman a ka kut ke hi ni ringawt a, kohhran hmeichhia ten a zawn lai pawh khanin ih tanpuina mi pek chung tum pawh khanin kan sawi tawh a, engte chu kan kut ke tak tak a ni a, kan ngai a, kan ui khawp mai a, ih. Marawh chu kan duhthusamin a taksa te a nung damin hmu lo mai la, hetia thlan an nei ve tur te pawh hi ka lehlam ah takah chuanin kan dilna te pawh Pathianin mi chhan sak a, ih a ruang dai an ral mai tur ah engtikah nge hniam tia rilru a ngaihtuah loh theih si loh, ngaihtuah chhuah theih si loh mumangah chu lai chuan awmin ka hmu tih mai mai pawh I en tum zel mai a Santhipur piah te pawh kal kan han rawt thut thut a, i mumangah kan hmuh avangin chutiang te chu kan ni a, i rilru hah reng reng te khan kan awm a, marawh chu hei tun hunah erawh chuanin amah ngei kan duh thusamin i hmu lo mah ila hetianga thlan a an nei ve tur te, Kohhran te pawhin a sunna hun te an han nei tur te, tin a vui a vuina program mumal tak an han nei te pawh hi kan tawngtaina chhanna niin kan hria a, kan lawm hle a ni. Pawh ni se sawi tur a tam duh tawk hmel lawm e.